kum sang ni pakua kum khan marchan Richard Philip chuan a bung ruate chu pekin Marks Alabama longkhal turin a imbo saya a longkhal tura chuan na thok rungot po mi somni pathum chuang zetan nama sala omana tanga omba sa keni a bung ruwa metric ton sing khatle sang sari chuang phur chu amo phurna ni Richard chuan puinen chuan in chu chuasanin an malam huna enge lo thling don ti hrelo chuan an fa te chungchang chuan soiduna Somalia chuan gangstar ho chuan thingtlang amir theite chu an ma ni hlokna turin longsuam tur chuan an lo nor lui ve mek boka som mangzinga pakhat Abdu Olimus chuan midang pathum Annan Bilal Narnazi wali telmi te chu athlang chuaka an pali chuan an man ruwa tur te chu lain longsom mangkhat lata lo om te chu an va zom ve a monitor satellite signal manga tuipuya long om na chin hriat theina chu an neya signal mang chuan enin in hnaite te in an om hloma pakhat chau chu a hrangin om fal bik ti an hre thei long kan soilai chu Marks Alabama long captain Richard ana en kol lai chu ni som mang ho chuan captain chuan US Navy headquarters sabiak dante anin biak ton dan song chuan hre thei veka an information ne tangin longkong zolam chu an hre theya an mani vo patur chuan alo bera ni khatvel hun an mo don ani long chu an thei to pin an zui ngala zana chuan Richard chuan internet atangin anom na hun vela som mang hai jak thleng thin om to te a en kwal vela zinga chuan ruam man na siam tanin longa crew member te chu in ring turin a hrila hun tampoliam ma chuan radar atangin long pahni chuan mani lampanin an rong kal ti hre thei engine room chu kol vatin veilam panga koi hret tur chuan a hrila veilam panga anan koi chuan an mani zui tu to pe chu an koi ve zela Richard chuan an mani chuan ron zui ngei ti chu a hre thiam man mo takin US Maritime lam chu vakolin thil thlen dan te chu avar hrila lo chang tu operator chuan sangaman tu te po an ni ve thei tho thu chu a hrila ma se an complain chu alo register tho tur thu chu hril ngal captain chuan sangaman tu an ni lo thu chu soin call chu te to ngala long lama ven le chuan mail khatvel le ka hla an lo om der to longom te chuan ral thuam an keng ti po var theya aril ru boinoi chung chuan ro man na siam zung zunga som mang ho chuan anim biak na zong an hra thei vek ti hrebok chu wang chuan phone chu lain in do long ko lang do chuan awa kola Richard chu in do long sipai anga in soin som mang ho be tura thlonan lo tir tur thu chu phone a chuan a soi ve zaya aro man na pakha chu hlotling tapanga long pakha joka chuang te chu an hlau thong tan ta a an long hoi zong chu thlakin kirlen tuma ma se miu sa chuan na long jok te chuan an la zui thowa captain chuan engine room a te chu an speed timuanga ding le ve koi kwal vel tur chuan avar hila chu chuan tui phone na satak siamin an ronum phak lok theilo pa tui phone awangin an engine te chuan na thok theilowa Richard te long chuan atlan san theita zana chuan Richard chuan crew member te chu ko khomin tuna chuan him riangin langma se atu ka som mang ho chuan an ram bein non le thei thu chu hril lama an zawai mai chuan in ral ring ranga om tur chuan a hrila an zinga hlau thong do pakhat chuan som mang ho be tur ni lovin bungrua phur tur zoka kalani thu chu ran soya an kong chu thlaka a him lampang pana culture an rota Richard chuan azir chen na tang chuan som mang rang panga omin mun rang panga an zar phar thu soin an tan chulai kong zo chun zom zel chu thabera arin thu chu soya atuk zinga chuan som mang ho chuan an ron zui le tange ya Richard chuan crew member te chu in ready vat turin hril ngal lama US Maritime lam chu va call le
an thil ton chu hrilin operator chuan navy ho an ron tir vat tur thu chu lo hrila suam mang ho pon lo hnai to hle pressure water pump te chuan no kenan tuma ma se tui chu helin silai chuan long chu an vakap tanta leilon mangin longa te chuan an uai lut zuya richa chuan crew member nun na tan hlom thei ti rein ama le midang pahnih ti lo chu engine room om turin a hrila super time chu ko ta mangin super time ti a soi huna engine room chuan chhuwa san thei ti na niang longsom mango chuang control room ron thlenga richard le midang pahnih chu silai nan ron tin ngala mi chuan lau thong lo tur tin tu ma than tum lo tur hrila richard chuan ei tur le document chawam phur thu soin poisa po dollar sing thum chawam kol thu chu hrila adu chuan lak ngal thei thu chu hril mi chuan kut do ka ngem ni dollar sing thum mo tin a soya richard chu crew member ko khom ngal tur chuan atia richard chuan a khol lama ma se ang ko ta soilan tel lo wang chuan crew member te chu engine room a chuan an la tom thapa mi sa do theina chuan a tlin talo richard chu engine room lama ama hruai thla tur chuan a hrila richard chuan rem tin ma se an film khorlova engine room in off chuan eng ma mu theilovin room a kalkwal theilo tur thu soya atu sei top lama soilai chuan walkie talkie chu aru kena on zawa crew member ne na chuan message athana engine room a omte chuan room line off turin na ti ni ten lo hrethiama chief engineer Mike Perry chuan light down tumlai chuan officer sen chuan an tuin tur vela lo wala a chuti lai chuan musale athian kum som pasari mi le captain chuan engine room lam chu an rom pana richa chuan room dang a hroi ko etuma mi chuan banga map chu muin engine room a hroi tlang tur chuan a hrela richa chuan engine room chu alume ma wangin dining room a tuilak ma sak chu arota an pathum chuan dining room a chuan an kal ma satat phota mai ka tan light off na tur hun na tampa ta sen dining room a lo om chuan richa ta te mu chuan a bir ngala richa chuan pa mu man savin an ru lak pen nan chuan belal chu engwanga phe khok bun lo nge ani a jota am pathuma an chuan no chuan engine room a om te chu kolin chhuwa ta dar thlang ke noi lo ti dar kwal tur chuan a hrila crew member te chuan kongkalu na tur lai vela te chuan an lo chap dar kwal veka an nu chuan belal chuan dar thlang chu varapta a rak chel chul mai room lampang an vapan le chuan current chu lo thim thuta eng ma chu mu chun zom thei talo muse chu thin rim na samai richard chu a chana zot ngala richard la chuan ambula aom ve reng wanga eng ma riat bik lo thu alo soya mi chuan belal liam chu in chung lama lo en kol sak tur chuan richard chu tin anin crew member te chu lo boi pui ve thung don ani richard le belal angkal liam no chuan crew member te chuan muse chu an rom be ngala reilo te chungin an man fel ter mai in chung lama om te chu muse chu call tira muse chu nung chunga mu le an du chuan richard le midang chu chuangal turin hrila richard chuan muse chu lifeboat le dollar siang thum an pek nuwa long chho san ngal turin atia muse chuan ole lo ti ve maya richard chuan an zinga pakha chu lifeboat khaldan chu hazir tira muse chu poisa chu pe richard chu som mang paning kara umlai chuan muse chuan richard nungami chu signal pe zawin richard chu lifeboat chunga chuan an nor lu thuta lifeboat chong khalliam ta ngal dai mai chu chuan crew member te chu ti chi aya lifeboat chu umji ngalan tuma an captain chu ma kal san chon tum lo ni thil thendan chu US Navy an hriat thir ngala lifeboat kalna chin hriat theina turin drone an thon chuak ngala Somalia lam ampanani ti an hrathei ma se Somalia an thlen man chuan ti then nei don tolo tuya numlai ngeya
an chan man chu ngai ani som hang ho chuan Richard tlan nan shipping company atanga sum thanem tak million chuang phun an rela zana chuan som hang ho po an chau tong khong tabok nen tin ruina nan man thin nim chi khata tanga siam chu zo bok nen an mani len mani chin ti thiam lo tan ta atuk chuan Somalia lam chu an pan chun zom zela an mani long control tu le atu vai zon pe tu ber long chon be pop thei tatlat lo Richard la chu atong du tol tol mai si zona tam taka zot kwal vela som mang pakhat na jip chon ngai thei lovin kudron thla ka tuma tha aron vau zui news chon lo khak zuya USS Bainbridge an lo thlenga laitaron enin Bainbridge atang chuan ni mo an mani Somalia tong thiam chon rombia ka tuma imbiak nang kalpui tak tak main tuile chote an ma moem tina chota a chan ber po ang captain resel na chon ngai poi mo ni mi chuan Richard tlan nan chuan 10 million a phuta navy ho te ne na soidun po chore mati bok ni mole se pai then kha chu longte alutin lifeboat lam chuan pana in biak nan tran main Richard ta thatle thatlo chu riat phot tan du thu soya Richard chu lifeboat kongka chuan an ron da tira Richard ta chuan a chung te chu kola adam that thur hril tur chuan a lo cha lifeboat seat som panga thu thu chu soi tur chuan a cha tel bok som mango chon Richard a signal chon thathiam hau lo nevio chon lifeboat chunga som mang thu dan chuan thathei don ani miu chuan Richard chu norlutin $10 million chu phut le ni mo chon chu tiang impact chu thilol samani lo thu soin condition dang siam phuta na ji thin rim thut chuan a pistol chu Richard bengbula chon lekin in chung chu kap ta thoi mai an nuwa miu chuan Richard chu aladam thu soin Richard ta chu biak tira Somalian thlen ve le an mani chu biak le tur thu miu chuan a rila an nuwa USS Halliburton le USS Boxer te chu som mang bei turin an lo thleng ve le a Richard chon a zona chua thu soin miu chuan rem lo ti ve maya bilal chu po na lo dinga Richard chon bumin tuya nam thla thuta ama po chu zong thla ve ngal Bainbridge lampan chuan ain lo phei ngala navy crew te chuan mi pahnih tuya an zuk mu chuan a thime ma wang chuan Richard ani nge ni lo an tha thei lo news po Richard man tumin tuya chuan a zong thla ve le a na jip chuan ka vawin an ka mai lo wang chuan Richard po chu lifeboat a chuan a kir le ta na jip a thin rim chuan Richard chu khikin alo nek ji chor chora a tha main news chuan alo pot san man lo navy helicopter chu an chung aron thloka Bainbridge CEO chuan news le then te chu in surrender turin rila news chuan Richard chu kongkalama nuk phein alubula pistol chuan tin boka helicopter lam chu tin lein woyang moza ta kap zuya Bainbridge CEO chuan an mani khap dainan som mang ming te chu amalte te chuan aron soya khoe tang aron kalnge an ni le an long pui ber motherboard chanchin te chu aron soya news le midang te chuan makan ti in an phok le Navy SEAL te chu Bainbridge helicopter a chuan sniper rol ten en chuan a impo cha lifeboat chunga som mang te chu karem chang ron lan hun an chang ani long te chu lifeboat lama chuan tir phein in rem na le biang biak na nei pui tura roi pheina tura ti ni lifeboat pona chuan listening device an vua be korengom chu Richard tan an the phei boka korwa petu chuan in tilum nan Richard chu haturin tia a thut na ngai lo thureng turin ril bok sniper te chuan som mang pathum te chu an hu chiang thei mai lova Richard pona chung te tan lekha thon hun hung lo ziaka na je pan Richard a thil ziaka mu chuan a chu sak ngala Richard chu thin rimin a beilet ngala
chu wang chuan manin Richard chu ami tan tuam saka Najib chuan atana dam chuangai na oma hriat tolo wang chuan Richard chu tha tum tangota Bainbridge ami te chuan lo muin commander chuan malak dan torte soi jung junga Richard chuan anu puya mangai thu soin a kianga om thei talo chu ngai dam te dila tuti lai chuan Bilal le Elmi chu ka thei turin ron lang chianga ma se na ji la lang ve thei tlat lo commander chuan longte an khal chu ti top turin a hrila longte le life boat chu thun zomin chu chuan life boat chu ti buka na ji po ka thei turin ron lang ta suam mang ho an lang kim tia chuan order an mungala sniper ho chuan ringal pop pop mai Richard a hma ate chuan ti sen ram per chok maya mills chu an man ngal a thiante an thi nge an la dam ti a zo chuan thodik kan lo hrila Richard chu an chan chuaka a hliam te chuan lo en kol sak ngala a chung te chuan adam tha ti an thriem te zo chuan eng kim an hriat thu an lo hrila Richard po chung te nen dam takin anin mulea Musero kum som thum pathum tang turati ni zuita ani kan channel te min lo thil sak thina wangin kan loma khongai taka min lo like ka min lo share saka min lo subscribe vek turin kan ngen chawani